Hei hi Akashvani Aizawl a ni. Chanchin thar a chhiartu Cyril Hmunsangi. Larsap General Retd Vijay Kumar Singh chuan vawiin khan Republic Day Camp, RDC, a tel Mizo NCC Cadet 58 te hmuahna leh an puala lawmpuina hun a buatsaih. Larsap chuan ram pum huap leh ngaihhlut hlawh Republic Day Camp a Mizoram NCC Cadet an tel thei chu ropui a tih thu leh hemi tura Mizoram a NCC unit hrang hrang te thawhrimna, inpekna leh rawngbawlna chu chhuan awm a tih thu sawiin NCC chuan thalaite nunah inthununna, hruaitu zia leh ram hmangaihna a tuh a ni a ti a. NCC chu ram hruaitu chher chhuaktu pawimawh tak a lo ni tawh thin tih sawiin NCC-ah chuan taksa leh sipai lam kaihhnawih intuai hriamna mai bakah kawng engkimah hmasawnna ngaih pawimawh a ni thin tih a sawi. Larsap chuan Mizoramah thalai tam zawk ten NCC an zawm hma hma an sawnpui ngei beisei thu a sawi a. NCC Directorate North East Region te hlawhtlinna chu cadet mai bakah nu leh pa te tan chhuanawm tak a nih thu sawiin NCC hmalakna ah ram leh hnam dah pawimawh hmasak a ni thin chu entawn tlak a tih thu a sawi a. NCC chuan thalai te nun a tha zawngin a kaihruai a, mipui ten thlawp tlat a that thu a sawi. NCC is the character builder of the youth. NCC gives those values which are needed by the society. NCC provokes you and provides you an opportunity to do social work. It provides you the opportunity to meet with your people in the society. It uh, provides the opportunity to go outside the state and see what happens. And this itself is the biggest education that one can get. National Games vawi 38 na Uttarakhand a neih mekah Mizoram tan Lalthlamuanpuia'n Taekwondo Men's Pomse inelnaah gold medal a la a, National Games tun inelnaa Mizoramin gold medal a lak hmasak ber a ni. Lalthlamuanpui hian gold medal a lakna kalkawngah hian a tumpuite hneh vekin round tinah a chungnung thin hle a, knockout round luhna turin inthlit fimna leh seeded zawnna pre-quarter final-ah point 7.916 hmuhin point a hmu sang ber a, Knockout round-ah pawh chungnungin final-ah hian National Games hnuhnung bera Goa-a gold medal latu Services Sports Control Board a mi Dinku Singh nen an intum leh a, boruak chang tak karah Lalthlamuanpuia hian Dinku Singh lakah hian point hmuh theihna zawng zawngah chungnun zia ti lang thei vek a, point 8.199 hmuhin champion lai Dinku hian point 7.999 a hmu thung a, Venghlui tlangval Lalthlamuanpuia hi chak a puan a ni. Ka hming chu Lalthlamuanpuia a ni a, tunah hianin Venghluia kan chhungkuain kan khawsa mek a. Lawm thusawina tur tam tak ka nei a, min lo support a, ti hram hram tura min fuitute tam tak an awm a, sum leh paia min puitute leh min tanpuitute pawh an awm a, kan association chungah te pawh a bik takin lawmthu ka sawi a, kan veng mipuite a bik takin tawngtaina lamah te min lo hre thin a, Mizoram mipuite pawh Min tawngtai puina zawng zawngah te pawh lawmthu ka rawn sawi nghal bawk a. Tichuan National Games ah hianin tuna mi tih loh ah hianin medal hi tum hnih ka lo la tawh a. National Games hnuhnung ber Goa ah khanin gold leh silver ka la a, tun hi medal tum thum ka lakna a ni. National Games 2025 ah hian Mizoram chuan medal pahnih a la a, Lalthlamuanpuia hmaah hian Nazareth Lalthazuala chuan Wushu huangah bronze medal a lo la tawh bawk a ni. Ram hmasawn nana thalaite tih tur inhrehhriatna atana buatsaih symposium chu vawiin khan Akashvani Aizawl Multipurpose Hall-ah neih a ni. Vawiina hun hman symposium hi Role of the Youth in Nations Development tih thupui hmanga buatsaih a ni a. He hunah hian thusawitu Akashvani Aizawl Director leh Mizoram Cluster Head Pu DR Lalropuia chuan thalaite chu hnam hmasawn theih nana lungphum pawimawh tak an ni a ti a. Thalaite chu ram hmasawn zelah Dinhmun pawimawh tak an chelh tih sawiin India in kum 2037 a ram hmasawn Viksit Bharat a neih theih nana tha thawh nasa ber thei tur chu thalaite an ni tih sawiin he hmasawnna hun thleng tur leh tel ve thei turin mahni hriselna dinhmun vawn that a pawimawh a ni a ti a, ram hmasawnna chu thalaite kutah tam tak a innghat a ni tih a sawi bawk. Kan dam rei theih lohna chhan tak hi develop nation kan nih lohna chhan factor pawimawh tak a ni a, a chhan chu kan tlo lo va, kawng pawh hi tlo loh chuan Hmasawn pui tak tak hi har tlat mai a, kawng an chhiat hi chu. Chuvangin ka tiang a nih vang khan mihring hi engti zawng nge kan dam riang ti tur chuan ka inhmeh a ngah viau ang. All Mizoram VC Association President in VC term tih tawp chungchanga Mizoram sorkar a khinna chu vawiin khan Guwahati High Court Aizawl Bench chuan a hnawl. AMVCA hian an President Pu Kelal Ngaizuala hmingin nikum November ni 21 a sorkar VC term thla ruka a pawh tawina order an khin chu vawiin khan High Court chuan thuthlukna tichhuakin Mizoram sorkarin hnehna a chang a, thubuai hi a tirah sorkar order hmasa khinna a nih avangin AMVCA hian hnuk kirin sorkar order hnuhnung zawk khinna tur an theh lut leh a, hemi chungchang ngaihtuah hun tura ruahman tun thla ni sawm. 13 khan AMVCA chu dan ang thlap register a nih loh avangin an ukil te thurawn angin hemi ni vek hian an inhnuk dawk leh a. A tuk tun thla ni 14 khan thubuai hi an President hmingin theh luh leh niin January ni 15 khan High Court chuan sorkar chu insawifiah turin a ti ta a ni. Heti hian AMVCA ten hnehna an chan tak loh avangin State Election Commission in tun thla ni 12 ah hian Village Council leh Local Council inthlan neih tur chu ruahman anga kalpui tlang a ni ang. Chanchin thar hi Akashvani Aizawl atanga puan a ni a, AIR News Aizawl YouTube channel, All India Radio News Aizawl Facebook page leh newsonair.gov.in ah te chanchin thar hi ngaihthlak leh chhiar the da a ni. Zan indaruk leh chanviah chanchin thar hi puan leh a ni ang. Chuti zawng chu chanchin thar kan puan theih chu a ni.